ole clear tu le ngai thla tu zong zong te zawain chi bai kan buk le a chu he ka channel hi a thei chen ha subscribe sak ve ram turin masa in kan han som ve le chu ani he voin hi august ni som pahni sang ni som ni panga thole ni ani a august ni som pahni hi father of library science anti mai Dr. SR Ranganathan Piancham ani a he ni hi ama hriat rengnam National Librarians Day puan ani hei thil tam tak soi tu Roma Library chungchang a hiam voin chu tun trum chu helam hoi hi thu tlema zong kanan soidona ngai thatu tena top thlenga minan ngai thlak sak turin kan han ngen cheu ani ma sanga ta tun thleng hian library hlutna hi hnol emo hlui hlon emo chi ani hau lova kong tin renga hriat na zem pui duom tak kum sang tam tak po ralma sela a hlutna ngai reng mai ni lovin a hlut zia langzual zel tur ani a hlut na lapung zel tur ani library hi Lehkhabu sang da khom na ani omzena ya von himna hriat na hnuk pui fun khom tu ti te hriat zawna atana chak lang na ber mun pui ti te point library hi an soi thina father of library science anti Dr. SR Ranganathan chuan library chu vantlang le khotlang zirna in tin hi alo soi to ani Mizoram lam han thiri la Mizoram ahin library hi district khopui sang te oma tin veng tin hian OMA library kan tiang chi le thil dang te poniang chu kan nei ve fer fura tin thingtlang dewa po chhortang kai thei tur library te po hi an lo nei ve nual maya chu tiang chuam mi pui van tlang te poin hun tam taka chuan kan chhortang kai fu zel ani kumsang ni malama thil ning khonghrepachin to te kha chu library a Lehkhabu wa chul nel hrep to Lehkhabu lo ho kuala lo chhiar kual hrep to te kha an lo ni fur hlom maya chu tiang chuam Lehkhabu hi an lo chul nela kan rol u jok te kham tian Lehkhabu chhiar tam hi a hlu a kan ti to kha fin na te rem hriat na te mason na le kong ranga min pui tu thatak ani a Lehkhabu hlutna le tangkai na hrechina piang hian an lo chhiar na sa hi lo ni a khovela fin na tam tak hi Lehkhabu chhiar na sa te atanga lo chuak lo kalani te po tila kan soi sual om love huna lo kal zela sang ni panga nulama hian iti teang TV te computer te mobile phone internet chi sang te alo lang zot tamaya aman po kan mang na sa kan select na sa computer te mobile phone kan ti te internet te chumi awang te po chu ti thaya Lehkhabu chhiar hi kan pei talo le mai minol pui hiam kan hlam chhia ti te point soi tel kan soi sualom love Lehkhabu hlutna hrem em tular tak fenelon achuan ka Lehkhabu zong kalsana Europa lallukhum zong hi khum tur nita ila chung lallukhum te ai chuam ka Lehkhabu hi ka thlang zo kang yati hialani Lehkhabu hlutna Lehkhabu in din hun ro pui taka ahlan kai thei zia hian thrachiang khop mai Stanley Jones chuan Lehkhabu chhiar tur i nei lo chuan i kor hak lai kha hral la leiro ati mia maya a hlutna hrechiang tu le bel pei apiang hian Lehkhabu hi ngai sangan ngai na an ngai hlu thin ani ni ngai hlut tur
te pawh ani a khawvel thiam na te internet khawvel hrang hrang kan chen tawh na hiam hetiang din hmun kan thlen theih na te pawh hi mi thiam te mi fing te lehkhabu leh thuziak kan in chhiar fin atangin ani tih te pawh hi kan theih hmil lo pawimawh viau mai tihian lehkhabu dah khawm ringot hi a va hlu em kha ni hran lova a chhungah thuril leh fin na te thiam na leh hriat na inphum khang te kha hre chhuak a zir chhuak tur khan chhiar kha angai ta thina chu chu lehkhabu chhiar pawimawh em na ani a America President Abraham Lincoln kha lehkhabu chhiar na sakhop mai a seilen na le a chet vel na te a chan chin te ngai tuim President America President pawh ni phalo tura ngai ani maro chu atum ru na nen lekha a hmu a piang kha a chhiar zel mai a chu tiang chuan a topa din hmun ro pui leh sang tak America President din hmun hial a thleng thei ani khatiang ang chi kha khawvela hian mi tam tak an chan chin voina in soidon chuan soi tur tam tak an mawm chan chin ngai nom tak tak nei lehkhabu chul nela lehkhabu chhiar na sa khatiang mi hring kha chan chin ngai nom tak tak nei hi an tam ngan soi vek te pawh chak tin kan hre vek lo te pawh ni tin kan hun te pawh na dai lova tiang hian khawvel changkan na ten na sa takin tun nu khawvel a hian min han nuai kan hun ton chu kan hriat vek hi emaro chu eng ang poin he tiang din hmun hi thleng mai ila library hlut na hi asang sel don thil tak tak chu library a lehkhabu chhungah hian a awm ani tih hi hun local leh zel turah hian mi tam takin an hre dawn mi vengva leh fing leh thil chui zawa piang hian library hlutna lehkhabu hlutna hi an la hre zel dawn ani thil tak tak rilru tak tak pechin chuan chu an la hriat tur ani chu wangin kan theina china library hlutna te lehkhabu hlutna te hi puang chhuak tu ni te pawh pawimawh khawp mai tin he hnam hi ram leh hnam akal zel na tur atana te changkan na lam hoi ani emaw hmasawn na lam hoi ani emaw zawh zel na tur kalkawngah pawh hian library lehkhabu hlutna kan chui in kan hre chho zel dawn ani tih hi a lang chiang em ani chu wangin kan theina china a hlut zia hria in lehkhabu chhiar uar so turin voin librarian day hian kan in som thar ani